le thon thu ngai thlang o silong tu ai zol ghostbuster nen ziak tu isak zo te Paul som pakhat silonga kazir thina December tha khovo wanglai tak noya chuan sumo a eizol lampana ho turin ka insing saveta a thiante ho pui tur ka nei box si lo wang chuan ka pai lovin jinkong a thui tur je te chu ka ngai tu no nowa sumo counter ka thlen chuan ka chuan pui tur te chuan min lo nga ka reng to a ti chuan silonga tang chuan jingma taka chuan kan chuak ta a kan tan zela tu ma kan tong lem lo wang chuan a boring in jinkong a thui du nge mai zawai kan pel nu chuan ti enge ngamote kan han sep tana tlem chuan a zia dewa ladrim bai vel kan pela tang phei chuan enge moti in thlasang le ram huai chanchin lampang te kan soi chho tran ta a ka tui zong tak alo ni kher bok nen anuam ka ti tran ta phiana chutia kan han soi tran vel ta ka chuan kabul chi a thu patling lian vak lo thau ve de ulam pang chuan ton hriat anei ve nual to thu le tho khat lai phei chuan ghostbuster a in ti ve ngat thin thu aron soi chuak mo maya keila pek chuan rem changa la in han soila enge i ton hriat te chu kalau ti vat peka ti hian a soi chun zom ta a ka huai via we phei chu ka tilem lo na in mi ten thil mak an soi ang hi chu hriat fia thum ve zel thin mi kan hrim hrima chuan thil mak tam tak po hi ka hmu to in ka tong ve to reng boka thil mak tam tak thlasang emo ram huai emo anga mi tam takin an pu mai ang ta hi han chui chian chuan atam jok ta hi chu thil haute an lo ni duwa an zawai chuan an ni e ka ti na phei chu ani ran lo chu ho then khat chu kan han ta lang do na ni selling da ya ka e voi khat chu sumo in selling atangin champhai lampanin chuan chho katuma sumotlan pa ngai ka hmu thei lok lova ma se a hnuwa ka van na ya siamin sumo pakhat passenger tu ma chuan lo na ka hmu fuwa chuan chho ve arem le arem lo te ka zota driver ka han zo chuan sai tual thleng chi akal tur thu le ka du chuan ron kal ve mei turin min ti ta a atlai deuh to boka sai tual thleng chuan chawa atuk jing ma taka champhai lam motor danga pan le mai karil rukta a ti chuan driver nen chuan kan pani chuan kan tlan chhauta a khuwa po athim thato ang reng khop maya ma se selling kan pel hnu rei lo te a chuan kan motor chu a chetatlat maya kan han check chiang chu apat pakhat hi alo chereng hi alo ni a driver chuan pa chi ang chu athar lei tur kan ron kal pel to selinga chuan a om mai arina wang chuan bike ron tlan rem changa chuan a bet chho taringot maya ti ngai na vak a om box si lo wang chuan keima chau chuan driver chu kalau hak ta tlok maya kan motor chiat na lai chu selling atangin ala hlawak lawa a khodai te po ati thei ome reilo te a chuan ka e ka chuak ta tlat maya hlawak lawa infal roi taka om atang chuan eng aron det awang chuan ekin an nei ringin ka zupan ta chot maya ka han zo vel chuan an kom thlang hla tham fe ram hnuaya dap in chete chu min ko hmu ta a an ekin hi afalin ala reu phian le ngala chuk char alangai zui bok nen ka e ka chuak deuh to bok nen ka pan tangau ngau maya chutia ka zu thleng thla kan thu fel deuh chi atia chuan pon atang chuan no pang o hian kapu ti zo vat te ka e ka chuak ve ania hi aron ti mau maya kong khar nei mu mal lo ma se puan chete an zar ve awang chuan a hmel ka hmu tha thei fum fe lawa ekin omna aram hnuai to ro pui mai si zan ani to in athim box si a chutia no pangte etura ama chawa aron kal chu makka tilutuka khomo email kalau en chin ron lu te katitaringot maya aron lu chuan no pangte chi hi ani a saruak ngal ngat ani boka makka ti hle maya karil ru chuan alu hi ka khoi chin do nem ni khoi tlang ta duak mai ila engtin nge ka ti ta kang ti te ka ngai tua no nawa eng po ni se katia huai choin alu chu ka kutin kan khoi chin ringot maya mi panau pang tak hi alo ni a tunge ani tia kan zo chian chuan ekin nei tu pa fa pa deuh
a deuh an lo enkol zana po thla ngai lem lova ama etura kal mai thin hi alo ni a hlavin tlan chiat san ta ilang chuan ka soi sang ve thei nge yang ka no pangte kha chu biak in sang fin fiana voi khat le thung chu kan camping chu hlim hlol ani a aizol le silchar inkar kho pakhat a hian kazina khu a chuan mi te soi huai huai le tri biak in sang an ti mai chu a oma an soi dan tak phei chuan chu biak in chunga KTP ho gitar da chu zana hian aron in per ri cheng ang te hian ri te an se thin ani oma kem chuak thar te kan ni boka pathian in chutia sang anga an soi chu ka ngai thei zong ani der lo mai ba ka eng po om se ka chuakang ka ti venga ta ka thian pa pakhat nen fia kan tum ta a zana puan thwa te lutin kan riak ta a chung lai chu fur lai ani boka ruwa asuna sa thei hle in thi athona sa em boka ka thian pa nen chutia kan mudun chu chhun lampanga kan ha deuh bok nen reilo te a chuan kan mu hil sia ngal maya ma se zan la ya chuan chutia kamu hil chu engemori hian min ti har na thut maya ka ngai thlak chian nak chuan an soi ang nge chuan gitar ri ang deuh ri cheng ang ri nge chu ka sheveta ka thian pa ka en la chuan alo na mu hil tui na samai boxi awang chuan mani a wa fia mai karil ruk ta a chu mizan chuan karen aum lo kher mai ba ka kan in puwa chana a thawak lo bok nen light lampang po engemaw tul thuta man mai tur engma ken lu na chang kan lo selem lawa mai zial zu thin mi kani awang chuan ka ipte a chuan kalai tar alo om hlo maya kalai tar nen chau chuan ri ron kalna lampang chu kapan hnai ta them maya kalai tar ne na ka en kual vel ngel po chuan KTP gitar chu a om na pa nga ya lo la om rangin tuma aper tu om reng ka musi lova ma se ri chu ala om reng boxi chutia ri chu kan ngai thlak chian wang chuan biak in chunga tang ni lovin biak in hnung lama tanga ron kal ni in ka sele ta zoka biak in hnung lampan chuan keima in kalai tar nen chuan ka chuak pheile ta nak maya ri chu ala om nge ya kapan hnai zela kan han en chian nak chuan biak in ban pakhata electric wire bor nuai chu thi in a chem ri ka wanga lo ri nuai hi alo ni a ti chuan chu biak in sang chu thi chem rik angin kan conclude ta ani in sang fin fiana Mizoram kho chaklama kholian ve tak pakhata hian mi te tri tak in sang an ti mai hi a oma ka jin rem chan lai ani kher bok nen fia chu ka chak le ta hle maya a in omna chu aveng mor lampang ani awangin a re hle maya a thlang lampang chu ram hnuai ani deuh to maya a sang an ti awang chuan an hlau hle ni tur ani anei tu te pon an ro san na a rei to awangin tu ma en kol ani to lova in cheve tak ani to awang le a chunga bungrua engma a omu mal to lo awangin tala pon an kal lem lova chu in atanga in lina vel chaklama chuan kan chung te pakhat hi an om ve a an ni po chuan an hlo awangin veng tanga an lo riak chuak vek hi alo ni a in sang ne na kan chung te in kara in dang te po chu pakhat ma riak ngam an om lo kan chung te chu an ina rialu chu kadila fia tur chuan kariak lut ve ta a dar so pani vel thleng chu TV te ka ena ka film ente an zo fel chuan keima in sang an ti lama chuan chuk thak karil ruk ta a zana thiangin thla a eng khop maya ui an u chu boka in sang lam karian atanga ka thir chuan choi fa hi anin zui kual dua an thok kual dua maya zoi muangin chu in sang an soilama chuan ka chuk thata nak maya amun ka zuk khen thak chuan choi fa thok nuai po chu an bo diak maya mu tu reng an om to lo kongka tala a an kal lem lo chu ka zu hong ta phot maya a chunga chuan ka lut ta a light switch engma omna ka hriat si lo awang chuan a thim rem hle maya engma ka hmu thei lo top ani ber mai
in chung chu reilo te nuwa chuan aron rita nuai maya engemoni le ti a kan ngei thlak chian nak chuan sazutam lutuk hi an lo tlan ri nuai hi alo ni a khatiang a sazutam mun khata omkha kala shekher lawang a then ka kebul vela te an ron wak newa ka phei khok te po an ron se thuak ni in ka ria chutia sazu hau ka ke in kan pet vel lai chuan kongka chu voi le khata aron in bo hong thuai maya ka hlau ve deuh nge ni ka che changam tabik manglo ngoi reng chuan enge ni ang o ti in han en chian ka han tum chu athim bok si enge mot thil ruang am lian tak athim lu tuka wanga a mel ka mu chian thei si lo chu kongkhar lama tang chuan kalama chuan zoi muang chuan aron phei dun ti zong chu ka hriat thei ani aron phei zela ka mai bul hnai set sota chuan aron thori huam tamaya rap om takani khatiang a hlom kha kala tong ngai lo katiri la hian min man ni berin ka ria than fi min bul ngal zoya thi le thi dam le dam ti in ka han aw ta tuar maya chutia ka aw ve le chuan man mo lutukin aron lu na kong kalama chuan atlan chuak le ta a keipo chuan enge ani hriat chian tumin katlan chuak ve ngala thaeng hnuaya ka han en chian nak chuan sakor eitur vel zonga lo lut alo ni oma ka hlo ang chia khan min lo hlau ve ni ngei turani kanui tepo atiza lek zoka ti chuan kariana lam chu ka pan chhaule ta a ti chuan chu in sang an ti chu sazu le sakora kan pu thut le ta mia mai ani ai bi sanga kariak trum khat chu election lain kan chung te pakhat thingtlang biala in candidate ve tur zuin kho pakhat panin ka chuak ve a emo boy pui tur neu a oma wangin candidate tur pa kalma chuan keima in kawakal ma sazoka kazuye kati takna in aman min ron zui zo kani chu chung te in han thlen na tur mai ka hriat lawa wangin an khua a ib om chu ka pan ta chot maya ib chu trong ve tak hi ani to a chokidar pakhat upalam ve to tak hian alo en kol hi alo ni a chokidar pa hne na chuan kapu ib a hian room ruak te awmem zanin chi ria ka duwa katita a chokidar pa chuan room lualai engma om lova idu phot chuan iriak don nia ma se iriak pai ngu tangemo engemo rineu atamania atita a kei chuan akhai a hau mai ka hlau ve lem love fia te po achak om zok chu kati sakmaya nui pa chuan chutia iti tlat te chuan le ma se hei ka room bula room lualo kongkhar hi kallavin kada anga zana iron inson du tak le min kai to kher lavin iron mu mai don nia atita a keipo chuan nui chungin a that hlo chu kati ve mai boka ti chuan riak lut tur chuan ka bek nen chuan ka in khai chhota a room ruak ve kania wangin room nom mel ber katia chuan ka in pulut ta mia maya ma ni chawa om kani boka wang chuan ti tura om lo hle maya asen chi ka pai chu ka phora pek ni chia ka pek tia chuan in chunglama tang chuan aron ri shruk maya ka zuno ka da tha a uluk taka kan ngei thak chian chuan tu emo in thirit tak nuk ri shuap ang hian ka seta a ri ka hriat vele chuan in chunglama chuan torchlight nen ka tlan chho ngala in chung ka thlen chuan ri chu are mia maya tu ma mu tu reng an om lo a engma po a om shep lo hi ti in ka chuk le ta a ka chuk deuh chia rei lo ta hnu a chuan angai te bokin arun ri le shuap maya khari zet kha chu ni danga sazu te khi te kapu angot kha chu ani to lo ti ka hre chiang khop mai achan chu sazu te reuh te in khatianga thil rit kha a hnuk rik zo arin om lawa khi po atle chin ei lo bok he mi zan hian chu wang chuan amak kati ve hle a ama ero chu ka doi em vak lo bok nen han in thiar chuangot na chan tur chuan a haulam deuh kati a in chunga te chuan adu angin rima se in chung aron lu lem lo chuan in son chua kher angai love katiril ruwa mudzai karel ta zoka
ma se ri chuan min ti buai rei ve em awang chuan kamu hil thei der talo maya khuma tang chuan tho chuakin ka ku valei te kan eile te te a ka bek chunga ka mei zial te ka phor chuaka ka zuk khu talui lui maya chuta tak chuan thil mak lutuk a thleng ta chutia mei zial ka zu zo chu dustbin ka mu rem chan lo awangin chuata chuan ka mei zial bung chu ka pei thata a chutia ka pei thak chia chuan mak lutuk tak maiin ka mei zial bung pei thak chu tennis ball ang mai hian chuata chuan sotin keima chu min ron vom kir le ta ani chu chera ka thu a ka thut na kha a hniam lo hrim hrima eng ti kong zong ma in kha mai zial bung kha aron sot kir thei lo ti ka ria chuta zet chuan e khai kan thla hranga chu in chunga po aron lut to ani don hi om turin min du lo ani ang ka chuak zok mai ange thil thalo a thlen ma in ti in azana zan chuan chokidar in lama chuan ke in suan chuak ve ta ani atu ka chuan aizol lamatangin ka thian pa pakhat hi aron thleng ve le a aibia chuan ria puya min soma ke chuan ahma zana ria ka tum to thu le ria na chi ani lem lo thu te ka sila ani la pek chuan min nui zat ang reng khop maya khai thian pa iwadoi om ve room le khum nuam zok le ngal hetiang thil hi engma ka oi ve lo wasin ati a ke chuan nia chutiai ti tlat don chuan han riak ta che iria pei lo chuan zana heta chokidar omna lama hian ron riak thamei ro hei kari anabula po khumruak aom hi katita a ti chuan ai bilam chu engemo chen kanin kom hnu chuan riak turin a chho ve ta a ti chuan ke chu rei lo te hnuah chuan kamu hil ngal maya zanlai dar khat dar ni bor vela chuan kong ka chum ri bur bur hian min kai thawa kawa hon nak chuan ka thian pa chu hlau lu tuk mel pu in aron tre chul maya keila pek chuan ka ton vek to hnu tho ani awangin engma zot lem lo chuan khumruak chu ka ko mu maya ani la hlau lu tuk chu ka khum ato ta ron in rol lu ve phet chu atuma ka tet lai atanga midang mutpui thiam mi lo kalau ni kher bok nen ka thin atirim lek lek maya ma se min ngiat na sat em awang chuan khumruak chu ka khum ne na do zoma mut ka phal sak taringot maya ti chuan zana chuan patling panni chu mania mungam lo chuan kan mudun taringot maya ni tulum amasa in la shelote kan lo ompal takin tulum hi enge ani han soi fia ve reng reng tha in ka ria tulum chu mizoten ram huwa chi khat nia man la ya tanga kan rin ram hnuai vela om thin mi an thi chia an ko chunga lu thin a an ngai ani tuna karon soi tur hi pol sari ka zirlaya kan sar min trilani a home mission school lut ve thin ka classmate te an lo om ve ani chuan hemi chungchang hi chu in la she ve nge in ka ring soi to angin kan sar min thril ani awangin atak tak ani nge thon thu ti chu ka hre chiang lem lova ma se kan sar hian dot phua chok mai mai ero a soi ka ring ran lo engpo lo ni se tak tak emo ni lo emo angai nom na la om na le amak na ati ne pha ka ring ran lo kho pakhat ta hian thian dun pahni hian oma nikhat chu ramria dun an rel ta a nilenga na an tho hnu chuan an ha viau maya khuwa athim to bok nen a pakhat zok thlama chuan riadun mai an rel ta a zana an han mu chu pakhat zok chuan ka zuna chuak e mai ka wazung lok ati a thian pa chuan ngei that lo na po engma nei lem lo chuan ole ti ve mai pa in amu hil chun zom ve le mai boka reife nuwa chuan amu hil zok chu aron har chuak tahlol mai a thian pa ni china zung tura thokha alaron let lo reng reng ti a seta a mak atita viau mai ngatinge mo alaron let lo le sapui te hi atok tamai emmoni le ti in ngei that lo na deu anei ta a thian pa chu wazon zai arel ta a pon han chuak chu tha alo eng kher maya khochin chu zan mani se alang chiang phiana a thian pa chu khong e a om ti in azong phei zela lawak lo akal hnu chuan a thian pa chu ral le lam hoi zonga alo thu hi awamu a
thla hi hoison mi alo hian alo en ngar mai boka rala tang chuan thianpa enge mo iti reng le I chaw lutuk palang naktu kan hole na turte ala tham si a ron mu to ro ati pa chuan engma hrelo angina oma a en pa ngai chu ala en reng thawa chutia engtin ma a chan tak lawa chuan a thian pa bula chuan enge mo ati reng le ti in avakal hnaya ava en chiang mai chu a thian pa chuan thabial kul mai en reng pa chuan akut tin in a hmai vun alo hik neu mai hi alo ni a hlau lutuk chu a zan chuan an kholam panga chuan atlan ho ta ngala atuka an khomi te an zukal chu an thlam pia dewa tlema khuar lai dewa chuan thi in alo muzal reng hi alo ni a khatia zung tura a chuak kha atlu sual pala chople chilin athi ta ngal mai alo ni oma chuan a hnua a thian pa zokin ava hmu po kha a ko chunga tulum alo lut to ani ome a thian pa zok po a thil hu awanga hlau lutuk chu kar khat chung vel a khuwa sik anti thian dun pahnih po hi lo lama zong tra lo turin an fe chuaka an lo hi a hlat tham dewa wang le an chuat lai awangin tlai lama an thleng phei man troka pakhat zok chuan thian pa thing ka thiam zok boka ti hian a hnuaya lo changla karon the thla ka piang kha lo rut khom zela I lo thun khom zel don nia ati a thian pa zok chuan a rem ti hnuwa chuan zong tra kung sang taka chuan alon ta zai maya thing thiam ti taka thingkung han lon vel po chu hne so ang reng viawa reilo te chung chuan an lo zo ti thuak chu ani tamaya a hnuai lama lo chang zok chuan thiana du tok to ang hei kan thim lutuk don a han ti a thingkung zo kami chuan ngoi te awi om ting tang khita a mor dewa mi khi ka han lo le sha mange ati a chutia a han lon le chu azar lo te deuh to bok nen adol talova arab tliak ta mok maya alon na chu asan tham em awang chuan aron tla thum tum maya aring ru atliak mai ba ka alu asonat em awang chuan alu atang te chuan thi a chuak na sa a ataksa po chu thi in abol khat nuang mai boka ka po chon lavin athi tangal maya a thian pa ti ngei na shelo le shil hei lutuk chu a chomol hi ani deuh bera han buai pui tum eng ang ma se om zia anei to lawa eng po ni se hetia om reng ai chuan ti hian sa velin an khoilo nan hna velin kan khu thadeu anga arang lamin zual ko turin kholama tlan ho mai te ang tia angai tu lai tak chuan a thian pa chu chiang lutuk tak mai a athi to chu aron tho ta tuam maya a thian pa la dam zok hlau lutuk chu chet po che thangam to lavin adin na nga ya chuan a khur tlok to a athi ti a hre chiang ro pui si chutia engma soilova adin reng lai chuan a thian pa thi in abual khat vek to chuan thum bulbul chiang taksi hian thian pa tuna thingle ratanga katlak dan kha ilo hmu em I hmu lo chuan kan tla thale ang o ati a atlan thuta atlak na thinga bok chuan alon chhole ta tuam maya atlak na zar taka a han thlen chuan ni chin loka atlak dan ang deuh chuan aron tla thale a atla na ngai bula chuan aron tla thale a thian pa zok chuan a hlau to khop maya a ai ke vek to a ma se reilo te hnuwa chuan pa ngai te bok chuan aron ding thaule ta tuam maya thian pa ilo hmu chiang em katlak dan kha ka han lon leang o uluk takin lo en ro atile a thian pa zok chuan ai atul to lo ka hmu to alom ati po chuan thinglam bok chu apan pheile ta a pa ngai te bok chuan zong tra thinga chuan alon chhole a thian pa chuan chutia alon chhole lai tak chuan rem changa la in atlanta thut maya chol lek lavin an khotleng chu thlop phlop chungin zana athleng ta atuk zinga an khotlang walten an zong tra lo na hun an juk thlen meu chuan a thian pa in atlak na atia chia khan alo mureng ani o me
le khati zong khani le phot sela kan thon thu chiarte min lo ngei hlut saka min lo ngei thak sak tu zong zong da chunga thinlung takin lom thu karon soye he channel hi ila subscribe lo ani chuan khongai taka min lo subscribe saka like le comment te min lo pek saka aling share dar kong ate thei to pa tan min lo lak pui turin in khongai na karon nge non mol mol ani e kalome